lai tlang hi zawl tha khop mai den lung tlang ani lo nia lal nu ro pui lian ni lal na tlang den lung tlang zawl nen ang khop mai ase lunglei dei ni hi den lung tlang ma te khan lo ting a Lunglei Farm veng ni hi hei hi North East North East UPC biakin ni hi ni chuak moi ra mai hi ra biakin ho Mizoram UPC ve thugani ra mi khu Mizoram UPC biakin ve thunia hei hi North East UPC Lunglei Farm veng ni hi bầu rua và thiêng cho khớp này